Hei vawi chu Chamari FC I League 2 trau FC nen khel a 6-1 in an chak hlauh mai a hei lane a. À. Nửa vẫn thì khóc vậy. A rawn a rawn au nasa ve ropui sia maw khitarang khan.